ole chi bai le vek ole DJ chang te official la kalu lom le cheu amma sa in pasal tha thon thu garon chiar to a chumi chun zom na chuan in karon tel edona mai zoram thangi ziak tu Dr. H lal lung muana ania chongkhum dan tlang huat lo chua tu thuma hi kan keu kan nga thuma suai po kan lenga bung khat na tang karon chiar tan don ni bung khat na pasal tha o mai zoram thangi zandar kwa chuan lung le atanga chuak Mizoram State Transport Bus chuan aizol khapui ko chu bong kon chu alu tana chu ba chung tlar nung lam chuan pang chuan seat number som ni pangana nula khohar tak amalam hun tur po ngai to thangam lo motor tukver adak chuak aru kamit tui sozau zau chu tuin an re chang lo mi te chu bong kon atangin an chuk thlasep sepa zewa Treasury Square an thlen meu chuan ama chau lo chu khwal jin dang tu ma chu ba sa chuan an om to lo ti po a chiang khopin alang ba sa chuan an om lo ti po a chiang khopin angai tu chu akal dinga chu nula chuan asam adar thleng vela sei chu romol par tin chin adar thleng vela sei chu romol par hian a hreng khoma kor sen dang lam hi a ha a azin bek lian vak lo chu akibula chuan ada a akilama chuan atlo renga Treasury Square po chuan chuk lem lovin malam thut thleng heng chan chuanin abo a chan to kalung oi lo le phurti chu a mela po a hriat ngei mai a hriat ngoi a conductor chuan makti deuh hian a han ena o kapi khoi nge nang i chuk don hei bak hi chu kan kal don to hlei nem a han ti po chuan chu nila chuan kam khat ma in a chang to hau lowa conductor chuan amu hil ani aringa kai tho tumin abul na ya chuan alo kala hei kapi imu hilem ni chuk ahun ania hei bak kan kal to don lo ania ati chuan chu nula chu zoi muang in alo dak chuak a conductor po en chuang lem lo chuan hei bak hi in kal thei lo em ni conductor po en chuang lem lo chuan hei bak hi in kal thei lo ni mison veng thlang chu kan thleng thei ram ula kal thleng thei ram ula kawati em zoi dap se zoi thop deuh chuan sap hian a han ti a driver chuan kan tluan lo awang in aniang nidanga in kan thleng tlai tariawa hei dar so marin nai to hemi bak chu kan kal lo ani khu taxi ala tama lala kal mai ta che atia azin bek chu ala bus satang chuan ngoi ringin a chuk tana na a conductor chuan makti takin alo thlir ringa aizol khuwa ini lo em ni a tin a han zot ngota nilo nula chuan a han chang kala chu ti chu aizola hian i khosangai lo em ni animo atia khosangai lo kalpo ka kalngai meu lo ani hei zan thil ania pantur mer ria temo thlen in tur chung kha temo ini reng em le tin conductor chuan a han zo pille a ka in ring nula ati lai chuan conductor chuan makti deuh chuan chu nula chuan tranpui angai ani ti chu a hremaya ma se zan re lam alo ni to awangin ti ngai na a hrelowa taxi ero chu nga biak saka chu nula chu ngoi ringin taxi chunga chuan aluta
mison veng thlang chu lam chu an pan liam ta a mison veng thlang a zu chuan mison veng thlang an zu thlen chuan a pu te in ni a hriat kawtah chuan taxi chu a din tira a chuan man chu a pe a taxi chu a in hera a tlan let le a pu te in chu a thim thiap a hul hliap tak nial pawh chu a eng lo piah deuh hleka in hul hliap eng chiang vak lo hian a hun lai tak chuan hul hliap eng chuan chiang vak lo hian chulai hmun chu a ron en ri i riai chawa zawi te hian kawngkhar chu a han ki ker kera mahse in chhung lamah thawm engmah a awm lo na deuh hlek hian a han kik le a mi pakhat han khuri chu a hria a kik le a mahse tu man an chang chuang lo niin a lang a ngai na hre lo chuan a ding ta renga a thin pu chu a in thum ron tluk tluka lau thawng tak le tirila khur zoi zoin a din lai chuan khoi lam atanga lo kal nge in ni ti hriat thek lo mi engemaw zat hian an ron din hul ngal tuak a mipa hliar an ni ti chu a hre ngal mai a lau le thlabar tak chuan a kim ki a an mahni pawh a en ngam lo a a kun ta renga an hruai tupa ni awm tak chuan mel hem eng deuh mai hian a hmai zawna chuan a han chhuna o chang fek fok nel awm lo deuh mai hian kun lovin dak ti hetah hian eng enge ni ti hetah hian enge ni ti i din reng a han ti a nula chuan a bek khai chu a pawma lau thawng tih hriat tak a khur deuh dawt hian lung lei atanga lo zin ka ni a hei hi ka pu te in ani a ti a thlen ka tuma ka kik har zo lo ani tiin a chang chu a tin a changa chuti lai tak chuan in nei tu te nupa chu an lo lang chuak ve ngala tunge kan in a thlen tuma lo kal chu khoi mo lung le atanga lo kal mo ini ka vesha mai lo che em tunge inu le pa te ti in nei tu pa chuan a han zo ta kanu chu du zuali ani a ka pa chu thang ki ma ani nikum khan motor accident a arwalinan thi ngoi te ipu te chu kan ni lo aniang a an in i hai lo mo ipu chu tunge ni reng renga kapu chulung hne ma ani a mystery lampang hi ani ngoi te ma mi ke ni chu kan ni lo ani chu an in i hai ani ang in nei tu chuan ati a an nu pa chuan kong an thara an lut le ta daya ama din hual tu zinga pakhat chuan eng ngati nge do ti soya hi kapu the in ani iti a kha alu tu te an lo chuaka an hriat hlek lo che kha heng i bek chunga thil te po hi ru khom ani lo mo kan venga hian lung niama mystery an lo reng khemo bek chu ka han in fi tiang ti pa in bek chu han po thak saka an ho tu pa chuan a bek kha khoi sak su thla te nula lam chu a han hoya ipu kha tunge ni a ming ti kha a han ti a kapu chu lung nema ani ati a ani ti in mystery money kha lung nema mystery ka hrele mana khan kan venga hian a take in hi an lo to take ka hre chuak le dot zong i soi love an in sui khom na po are to a an in son na po are to a
khai venga nge anin son tak chu ka thralawa anni ho hi anni lo hi aizola hian mer hre than pan mai tur ria angin tin an ho tu pa chuan a han zot le a nula chuan a hlau thawng hle a chu hmun chu kalsan thuai in kalsan thuai adu voin o ka hremayang tin a han chang tangwata ani le ti khan kal ta la hei kan veng le veng danga po ruk ru mi mutla na mi thil ruk ching an om awang in kan duty ngot hle ya zan re lam thilami batlara lo ding tareng chu khati khan kan han ti ngot mai cheni a han ti isha thia mang chu mo ani zante arei to wangin tu nang hunama ni chawa han kal chu shemi ti deuh theingim yan ti deuh mai theya kan va hroyang cheu chu I kal du na chuan tin an ho tu pa chuan a han ron dewa a hlau thon lak lo to vai nula chuan chu me chu kal san thuai duwa a ngai lawang ka pu keima point ka thleng thei thawang ati ta ka wang chuan an kal tir ta a pu te in thin nia hriat mana a tle rol tir te a kal la a thlen na nge ya chuan a pu te o zong an lo om to si lawa a jin chuangai lo vai aizol ko pui zai to ka chuan mer hre than bel tur reng lawa kon pui dunga chuan kong pui dunga chuan kal na lam tur ber po hre si lo chuan a kal taringot maya zurui te chu atok nuala ma se amizo pui te an yevain a hlau te chiam lawa ma se vai sipai diu 3 chu to pal to a hlau em thunga mission veng chapal run pui thlang kong pui chuan mission veng chapel run pui thlang kong pui chuan kal ngai na re hrelo chuan traffic police duty na do sa traffic is lane a chuan a thuta hnoka a lung phu chu a sudup tupa a om te chu a vir muai hian a hria a chhun zom zel tur